khaile Mabika thon thu da khom channel lo ngai tha min lo ngai hlut sak thin tu te chi bai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung som kwa le pasari na ziak tu RT Hauzel taite ten zanri an han peita ka chuan cho ei chu an siam zui ngala ma se valu pa in abar ma chuan tu man baran tum haulo valu pa po chuan cho chu bar ngal thuin anaw te hola an rila tam to in sakhi sa chumrim chuan a urbok ne an rila tam zol kheramai an ma zona mi chu an hai min hem mai hloma an hmunom thei hial zok ani cho an han ba tan chau tia chuan kawa puar em tin apalian beramai tai te chu a tho vuta tlangwal ho chuan an thlek zui wang mai hloma cho te an bar kham hnu chuan an puar tangin an dul chu an zu hau maya an han in sing sak fel ta ka chuan an mei pui che hual thu in ti an vor zuya an rive nak reng mai an choi atlain an kham fel meu chuan zan alo tlai lam to ne walu pa chuan chun lama kan kal chaw hlom ome mu mai ang u o han ti in mudzai an rel sui tangala zan lama buaina nei ran lova tui takamu in atuk jing fira chuan an tho chuak sap hloma ma se an thuk chu alo nung tha in ei rel an han tum chu cho le cho me te chu peisa diam hian alo oma an rol thar ruai bung hak le ei rel boy pui tur tela an hoi lol maya tunge moni don le ti in an mel kwal reka chu ti lai chuan tai te po choron tho chuak ve in a mai te chu a han phi ve thuaka chuta ole hey tu thuan pe felani to boka ei thuaila si omna lam chian turin kan thok chuak don nia walu pa in a han ti chuan tlangwal ho chu an che ngal sanga choi pa chuan walu pa chu han zotin engtia lange si omna chu ni ang tai te chuan a han tia walu pa chuan ala hla ve viau mai finga zet zot zong ala ni ngei tura ka ngai a han ti chuan tai te chuan a that na sat chu kan lo nai lu tuk dang ti kan hlau thong mai mole tin cho chu abar sui le ngala cho a han ba tran le deu chau chu a kham sui le ngala maya chu ti tak mai tai te a han kham ma mai thin chu tlangwal ho chuan makan ti in an thlek mai ani ei chan ve le ka apuar zel mai sia balian puisi akwa vate om ve o anti sap mai ni an han kham fel ta ka chuan puar del rual pa in vai bel te chu an han zulai laya chu ti lai chuan tai te chuan ngoi teu in ngai dan ka helem lo na in si chu mi pathum bor velin va bi chen masak awatha em kan tong pong chim huk zongin saro pui le fing lu tuk hi kan chang chuak zo lo mayang ti ka hlau thong de ve ka ti a han ti chuan an PASALTHA le wal upa chu han in mel zavin PASALTHA chuan nie tai te rot na kha tha zok ome tai te le keile soi hira kan wakalanga wal upa hovin chome le tul in ti ang in lo boy pui don nia a han ti chuan tai te bok chuan wal upa thang po lo siam ula kam te po thang chome zon chopreng kan ngai don sia eng chen nge kan la thang don ti la riat ni heksu a han ti le chuan adik khop mai kan lo siam don nia wal upa chuan han ti in tai te pathum po chu an kal zui ta ngala sei pui PASALTHA po hi midang an om lem lo wanga PASALTHA ming choi ani deu maya salian tham phei chu ala keu chi lova asa zukala alaman lo ta le ngal ne chu tianga ni awang chuan saro pui le fing han bei tur chuan dik tak chuan tai te chuan acid ruvio na in
alanga pa va ero engma atilang du big lo amun mar he tu ani awang chuan sei pui pasal tha chu mar huai tirin thom dim la aduangin athiam ve bak amun mar he tu ani awangin sei pui pasal tha chu mar huai tirin thom dim la aduang takin athiam si lo ma se soi se lero atum chuang lem lova rei yak lova chuan amun chu in chir thlengin chulai ram om dan vel chu tumpang le sele an om du don le ti po tai te chuan a hre chiang kheramai chuta nu ma kan bi thuak ange tin si chu a hel kwal hal sunga tumpang nu po chu a mu chiang in nu ma la alo la thar thaviau mai le ngala aduang to ka nu ma te abi kwal nu chuan tai te chuan nu po athar tha in atlo jing hle don ani hi engpo ni se asi alien lova chan khan la pani chawa ombok ne in pani hian chang ta ula in chan chua lo poin ni danga mi pani in chan zel mai thalo mo tin adu dan lang si chuan pasal tha chuai chu a han rona pasal tha chuai po chuan chu ai thadang han kam liam mai tur a hiat big lova wang chuan ni e a tha mai ome thang te do chopero angai don ani hi a han tia tai te chuan ni e khang lai dewa khan do mai ni sela zan ria me tur kan cha vai don riau mai ke in kalo dap thunga nge a han tia pasal tha chuai te pani po thang te do tur chuan an in buat sai zui ta ngala tai te po chu kir vele ngal main aril ru te chuan an ruam man ang khan vachim hukila song eng ruai kan ang kher om love tin anui ru var renga chutia buk lampan pa chuan sathom ngai venin a thing zum le chem pui lekwa chung chuan keiteram chuak ang zan chuan thom nei hau lovin akal zal reng mai ani thui fe akal ta ka chuan zong rual lian thazet zet thingkung sang lem lova lo in koi zak le an tre teng tung thom chuan a beng lu chatin chulampan chuan a tol liam zui ngala rei lova an hu hau lo chuan an bu hnai lok chu thlengin nimbuk phen la amang thiam na roe chu ta le apa chalin apa tuaya koi zak chu a thing zum chuan han vom zui zokin zong pachal zak nuaya chuan lutin a ngonga atlang pur maya a invon nge lo lai tak a lo ni khera bok nen leya chuan aron tla chiang kheramai makti min a lai apa tuai choron hoile tin chuta nuai lam bia aron kun lai tak chu tai te chuan han vom le furin atu khum nuai a hnung zanga chuan arisota ani po chu aron phar thlawele ta dor maile ma se tai te hnim kara a han tlum le che chu zong rual dang chuan an lo mu man hlau maya the teng tung chung chuan an liam ta zunga arei lova mu phak an ni talo tai te po chuan a zong vom thak te chu char ngal thuain le atanga a mu ai ma in an lo lian le ngala alom khermai a ipte puya po chuan a tuai zok po chu aleng manglo chu ani e ti chuan a pachal chu hnung puakin bu lampan chuan akal zui ngal wanga chun lai vela bu chu thlengin an lo boi ve lai hloma chutia zong lian zet mai po chunga ron ho tai te chu lo thlek thap hlomin walu pa chuan aron chiau au ngal thuaya asa hon te chu tai te chuan han hat felin an ron bor zui sapa then khatero thangkam turin an lo chuak bo hloma mitlem te chu buk chei tha in an lo oma tai te po chu han thu chol ve in vai bel te a han zu wang nu chuan wal upa chuan ti ro i po thuai tiang u khai awan tui don le pek em ve o phur tak chuan han ti sawin ani hi avia ka tha tlangwal ho han chaw phur la thiamin wal upa ni om reng poni phur tak chuan tai te sa hon chu an pu tlang ta hala tai te chevel le a sa han khoi vel thiam lu tuk chu
mặc in an lo thek le veng mai thina rai lutuk lova chuan puwa zovin a chum tur ang te chu an chum zui tangala an lian dun boka asa po a thahnem hle mai rapa po an sarep chu atlar dul mai ani ni vel zet zong chome a chuan an boi to om love tuna chuan khua po tlai lam to in thang kama chuak ta te po chu an ron ho nak to tai te mel an ron mu chuan makti ang reng takamel le zau thinin wal upa chuan si kha alian lem lo bok nen mi pahni chan tok vel lek ani sia tai te la in chome zona du bok nen aron ho san tamai ni hi tin zona mit menga tai te an han mel thin chu hai hek lo alo chan sak thuaya pasal tha chuai te po zanria bar tur chuan an lo ngaka khua thim fe nu chuan an ni po choron thlengin zanri an han bar chu hei eng sang e ni pasal tha chuan a han tiang he ho wal upa chuan sarep te chu han ko mu in pasal tha po chuan zong sa ti chu a kheve ta chawani puar el ewa zanri chu barin tai te zong an tluk lo zia an khe chiang to kher mai le silai tel hau lo poin sala ka thul chuang der lo mai te chu makan ti tul mai ani chu tiang mi zong han ral noratan po an hu phur pol takadi ome zanria te an bar kham nu chuan tai te chuan pasal tha chuai hne na chuan enge in an le thomri wa te hiat in ne mo chu a han ti chuan pasal tha chuai chuan sa thom neu zong atam khop mai ma se tumpang ero a thom thang wa tak ngial po kan khelovani a han tia wal upa chuan nu ma te atharem chutia are tat amai chuni lo ti ve pokin tai te chuan nu ma zong athar angreng viau maya ma se he tiang tumpang chal hi chu chan chuat te hi an har khopania rin lo dan hlira che te hi an ching phian mai le ngal a lo ti ve vara vai bel an pak khului lui reng boka chuta wal upa chuan tlangwal ho hne na chuan in thang kam na te chu a kha na thalom bok mo sawa te an tla ve hlomem han ti le in thang kama chuak ho te chuan e khai nu ma thar tha in an thai na la atam na roe kan van nei zongin chome khop zong kan ok ve mial ma na ti in an lo chang ve ngal tuaya an rol thar tela an chawin an mutluang lopa zinga khan tunge tu thuan khalo rel vek le tin in thlahung ruang reng takin chun lama khan tlangwal hovin wal upa kha an zot kha ania wal upa chuan tai te amole khwal thang pasal tha ani kha heta cheu hetiang mi reng an mu te hi an ngar mut reng thin ti ria ula eng huna po thom chete po in akai har ngal zel thin ani khal tur chuan khuan te vi ka thongai ti riat bok tur a han ti chu tlangwal ho chuan makan ti kheramai ani le a choi hi a ei chakhle aniang mo ei chan ve kan ei ve chau ti in a kham dai zel mai ne an han ti chuan wal upa chu anui ta hoka in kumbi ala tlem e mani ei chakte nang o pasal tha te chuan thok tam bernia ei tlem berni hi antum ran reng mole ama han en point a puarna tok tur zong in hrethiam nge yang mi zinga cho an ei ve vak ngai lova eng mo in an in no puara midang an puar lo an hlau thin zo kalom walu pa in a han ti phei chu tlangwal ho chu an sakru chem to mai pasal tha tai te zet zong eng konga po a chung nungin a thei chung chuang hle zel mai te chu makan ti in an meng phar on reng mai ni e atu ka chuan wal upa le pasal tha chu han in bek borin pasal tha chuai chuan voin lam chu tunge si wa chang ve thuang le a han tia an khuat langwal ro rang na an soi ral bilale ro chu ate chuan voin lam chu kan wa chang ve chin don em niang
ron ti ngal varin pasaltha chuai chuan athat chu pahni bakin chana rem chang chi si lova kan kha thiam aniang chu a han tia anni pahni po chu tu thuan an bar kham vele chuan sa chang tur chuan an che chuak suita an chuan nu chuan tlangwal te chuan thing tang ro te fom khomin zan lama tua a hek bok nen chek nga po angai kheramai tai te po chuan tarpilu zongin zan mei che huna mu turin tarpilu hi an song nge thina sa laka le huai laka min venge upa ten an tia wangin inven nan an ngai poimo hle thina ni ipte pui puar ol khopalian ron honin thingro la chu aron pu ho ngeng mai poka chu tiang za te me usong put ruala po an ngai lo hialani ma se tai te la in ri ti om po in alang hau silo tai te bula an tal tam deu deva a chak ziate a thei ziate an khe chiang tol mai zong ani e an han chol ha dam nu chuan thang en turin tlangwal then khat chu an liam sui le ta tai te phei chu a chua ve an phal talova engkim mai ti vekituma kan omalom lo chol ve toro ti in a han tho chuak tur chu an nam thu hial zokani awalu pale pasaltha chuan tai te chu ron thut chilin an ti pui sui ta ngala pasaltha chue chuan nimin kan chofak zo khan nu ma kha kawa bi le ngata nu ma la alo thar ser sur khop mai ne kan chan chu lo reng kha karing lova ma se zantin atlo lem lovani karing ta deve nge ni zan rea a chuak thin ni sok don ni a han ti bal bala awalu pa chuan fingan ti e maya an chua hun po an son ve mana le alo ti ngal vara TAITEA ero angoi fanga awalu pa chuan taite enge ingai dan ni vele a han ti deuh thlat ta ka chuan taite chuan ka khabik chelo ma serin dan song soi thiang alom le karin dan chuan tumpang chalte hi an fingin an mit le benga thahle a an rim khiat na po chung chuang takani an tia chu wang chuan an mitin min mulo ma sela an bengemo an narinemo kan riman kha thei nge yang phim khur le zual zong angai hle don ani a han tia chutia taite an a han soita ka chuan pasaltha chue chuan thang te atanga chofak tura an chuk le chovel chu tumpang chal chuan alo mureng po ani mana le tiru rau rawin ma se soizong a soilang du tabik lova an ti le fe nu chuan pasaltha chue chuan kan nau te kha an ron hlotling lo hlavani chuan nak tu lam chu in wa chang ve don em niang a han tia taite chuan khai midang in chang sok ro se ti in a han tang deuh na awal upa chuan ni reng big lo fe nak tu chu kan pahni in wa chang ve ang o a ti tak tla ta song taite po chuan ni ang miang chu tiang ngai kher lo chuan kan tlangwal te kha an ron hlotling hlo mai thesin lo ti ve bokin atu ka chang tur chuana thuan ti tluta chong sia mate thian dun kalta poka lau le mang ang taka kal zar zarin khati mai taite ten an chua kha an in ring hau olovania chuti an tlan lai te chu ron ve an tumaniang ti in an hlau ru khermai tlan parin an hoi kwal ruai reng mai poka ma se an hlau thon ang chu aron thleng talem love ko chua po chol khomuang ei lo chuan kho chunga an tlan lut roka lal in lampan ding halin loilu po dil boy to lo chuan tho huam chung le an ke khamlu tu ka wanga pen hlei to lo chung chuan an bok lut rok mai ani in chunga lalpa le upa ho lo om thap po chuan ludil thom an khiat lova wang le chutia ram lu thom an han khiata chuan nau pang nin hlei tlan thoma ngain an lo ngai ven lua ran lem lova ma se an tlangwal chong sia mate thian dun ron bok wak lut rok chu
mặc ti se taron thekin an tho ngal so mai nge arang takaron pan nai sui ngalin e khai chonga eng ti ziang e ni ta liamin em ni ti in an han rut sila chong sia ba te thian dun la trong pon trong mai lei theilo chu ta han kai thovin tap kom lama chuan an kai phei dun ta hadam te khan thuro tin tuisik te chu han tul borin rei yak lawa chuan an zia ve ta deve an mit meng hlau thaba rang ruai mai te po chu tlem chuan a zia ve ta dewa chu ta lalpa chuan enge ni ta chu ti tak mai hlau thaba ra siam tu cheu chu eng thil nge moni reng reng le a han tia ameng thi pin a in pet ru kheramai chong siam chuan i khatia kan vakal ta kha sai khum khua chu hel kualin mar lama tangin kan loi luta kan be sei ange in lungpu khua kan in chalpo kan lo thling viau renga kan thlen in nula le a thian nu kom nge in thingpo kan phur pui ngun hle a chu ta zong an kho chan chin po kan khian hnem pha ta viau renga kan rin ang deuh kha an ni poin an lo rin dan ve thawalo ni kan du to nu chuan kan ron hota ma se tai te ber kha kan lo bum tel o song lo walo ni me kong laka min lo ti dingin kan thil ti song song a lo hrevek mai chu ni in min that ngei tura kan ngai la in min chhuale loi sia ma se min zuin min tha tho kan ringa ti hian chak takin kan ron tlan tangat ngat mai ni a han tia upa pakhat chuan khua in ron chua san don te po chuan in film khur tok lo devaniang chu a lo ti ngal vara chong siam chuan film khur ve hle chuan kan in ria marlama thui fe kan kala ti chuan kho chak lam hla taka tangin sai khum khua chu kan hel le an kho dai loka chuak le in chanu her fe ani man hiala sin tai te la chuan lalni ka tum lova chakla ka cha ngai hek lo he khua po hian in lal fa pa sai lo thanga kharon lal ro se ati le loi boxia kan kha thiam te nuai lovani e a han ti le bal bala tai te te ram chuan na lama ve thung chuan chumi ni chuan hlo cham bokin khothim fel nu fe a ral bilale ro chu a chu an ron thleng ve le ta anni pani hi an ro rang anapoka walu pa le pasaltha chue silai kha an lek chuak ve mai kha ania mina zong ken tir an rem ti lem lo fangin pasaltha chue poin atu lama po walu pa le tai te kha han nor deu ani rengani ral bilale ro chu achu beidong ril ru ang reng takaron ho in e khai kan sa be hi amak ria vinania ka hiat ni sakhi tak nial po ngam pa fe in an ron loi reng tho sia a eng ti zia ron loi ti reng nei hlek lo mai chu ni han ti in aruk tak chuan tai te chu anui ru var maya ma se eng kim mai in ti hreta ka han soi vel chu pasal thaming choi meu aom ve reng lai chuan nuama ti chia boxi lo wal upa chuan kan la chang chuak ve mayang ril po tram tai khonge zanria khabua sai ngal teu khai a han ti ta ka chuan tlangwal ho chuan an siam zui ta ngala tai te chuan han ngai tu wangin chutia an zai ngai ringota om chuan an thang reilu tukang ti a hlau ru deuh to an kholama la bual ranga chung pui nu loi tur kha a in tram ut to mai pok net chet lak thuai chu thazok donin a hria zan lama chuan atu ka chet lak dan tur vel chu muna angai tu wang renga salian le ro pui be dan la an khelo tak zet ti po phat ruala ni love zan lama la buaina an nei ngai lem lo poka tui taka mut bora zing lama harvek voka tho chu angai ni hi tin muthil ma chu atum ta soka atu zinga chuan rol thar ho po tho khalan hlau to boka khovar ma kheta thovin ean rel ngal sunga tlangwal ho an ron tho chua ve meu chuan
ei rel an lo pe fel der to mai valupa chu TAITEA an alo kam thot to angin tu thuan bar ma ila thleng ma te ang ati awang chuan mai te an phi fel hnu chuan choi chu a han rop ngala a eng ti zia chu ni ang mo tin soilangam chia si lo chuan valupa chu an thlek ron thap mai hloma valupa la chuan eng soi than big lo chuan cho chu an kil sui ngala midang po an kham ve ma chuan an cha chhun tur chu bok zung zungin an che chuak sui ta ngala ral bila chuan a eng tia chu ti tak mai an han man mo chu ni thlek zui pa chuan a han tia thlen man lawan hlawan yang pakhat chuan lo ti vatin an nui dar dara TAITEA tela an kal sakin an man mo boka siom na chu an thleng don hnai ta reng mai amun ma an thlen ma chuan TAITEA chuan ngoite he sa hi afing riau maya kan fin khal ve angai ni hi mo tin nim na rim na deuh tur chu han ban khomin a han nuai som noka chuta chil han chak phorin a han nuai tui zoya a tak salang lai zong a chuan a chul ta veka valupa hnena chuan nang po ti vero a han ti chuan valupa chu nui vurin avamak ombok vemo ti chung chuan a in chul ve ta thawa si an thlen chuan nu ma te chu han thlek kualin TAITEA chuan zan lama a che ani hi kan chan chuak ma chu kan chang ngat mai don nia a han ti chuan valupa po chuan alu alo bukhata ma se thang te a hi chuan om lovang mun rem chang dang email teang TAITEA chuan han ti le in thingkung rem chang dang chu an mel sunga chuta helai a hian nang to khai tlema sang dewa lo zongin min ron lapal lawange tin ako muna chuan valupa po chu alon kai sui ngala TAITEA chuan ti khan cha chhun po chuk lovin mania e mai tur a han ti le ngal phei chu valupa chuan makati tul maya TAITEA film khur thiam dan em chu makati ril ruin ma se engma asoi du bik chuang lem lova TAITEA asui ta po chu ti fu a in ti to kheramai film khur dan tur po a hiat bel ta nuale TAITEA po mun khana thingkunga chuan lonin adu na taka chuan om mun arem tawang mai le nilenga an chan po chuan an sa chan chu alaron chuak chuang hau lova ma se TAITEA la chuan ho arot mai boxi lo ne valupa chu among mai baka a taksa te chu a khong theu tho to chu ta han zimar kual velin TAITEA chu aron lang thuaya reivak lo kala changa lova ho mai ta che a han ti chuan TAITEA chuan ho mai se adu zok ti a hrethiam ve tho bok ne valupa chuan ani le kalo vokal mai niange iron rengem a han ti le rama TAITEA chuan ka hello le ka pe chen kan om chinange han ti in khua thim don to bok ne valupa chuan akal san sui ta hala valupa aliam hnu chuan TAITEA chu a chan khan bula chuan dingin a han ngai tua wanga hetingot zongin hunan pai tam don riawin a hreta tumpang hnuin a ko lam suin khothim tur dul rui to kara chuan nu chu bi sui zelin thui deuh taka chui hnu chuan tumpang bona mun fai hun mai chu a thlengta chulai tang chuan an si chan chu alo lang chiangin tumpang po chuan chulai hmuna tang chuan alo thlir thina ni mel hle mai a hmun hmala chu a hingin a ek tela a chek nuk mai bok ne arim tui lo kheramai TAITEA chuan thui vak lo han chui le in bul kung bok sek zet le buk thataka chuan alon sui ta thuaya a thut fel meu chuan khua po a thim chu ani sui ngal der mai ma se amit film thazet le a hnar le beng fing taka wang chuan zan thima po buaero atum haulo leng len hun vela chuan a pia fe a thing tang ra thli aribak thom chu zoi hle ma se a beng chuan alo man fu rang hle mai le
tai te chu in ring ngal vatin a taksa po chu a phiar ngal tral maya rei tok fanga han ngale nu chuan apia loka thori hul thom chu a hresui leta chulam chu uluk tak mai chuan a thlek ran renga chu ta le tumpang ruang amron thim muk chu a mu theita muang changa ron hnai selin thut muan huna hnai tak zet to ang tia chuan abul hnai atak chuan aron thori su maya atak sapian zia a mu chiang to boka adu na zon chu han tin wangin athim em awang chuan silai han bi ngai na om to heklo akwa in adu na lai tak atin zon nia a hiat vele chuan chulai mun khok rum khop chuan silai chu a han met puak al sen zuai maya chu tumpang chalpo chu atom toka han zuan chiam chu tumma se silai musatak main alunga den tlang zoka wang chuan tha anei mu mal to haulo a thei ang tok chuan tlan tumma sela nger churin atal kwal vel mai zongani reilova alet tatual mai le ake te chu han leng buan ma se han tho chuak le thei tur chi ani tolo alu la duangin a her kwal hlei theina heklova tuna zong chulai ram ngo ti ro pui tu le kalal ramani ti tu chu afam veta atal to lo nu chuan tai te po chu thingkung atang chuan chukin silai zen chu a so zui ngal thuaya apia maya tumpang tlureng lam chu apan hnai ta a ngonga chuan han rapin tumpang hlado nge mai chu a cham ta wang mai le chuta a silai chu van vor zong a han kap al zui zuain a saka chu a han bel chiang zui ngala akila alozar thuina sa in alen la alien na roe abul nai mauro chu han ban khomin mei chera siam ngal thuaya mei chera enga phei chuan mu nom takhi ani nui sak chung chuan tai te chuan kan in bum tlang ani hi han ti sapin buk lampan tur chuan a in her tangala buk a thlen don hnai meu chuan leng hon hun a hnai to hial ome a thian te hovero mei pui chepin an lo la thu thap hloma an pialok an tongeng kima hiat phang na chuan han ding chol wangin an ni ho chu ti zai chatin an ri dar reng maya walu pa chuan tai te meu zong kan lo la khan lo hle ti ka hre thiam tai safing tak bea zong kan ton khiat le ti phung reng adang lam mai han ti langin eng tiangin nge mo ati bik reng le tlangwal ho chuan an lo ti hloma walu pa chuan si kan thlen ma deuh khan mi hring rim hi ana khopa tumpang chal phei chu mi hring a in an fing zok an lo ti hial thina an hnar te hi a fing ti pia lamani tin nim na nuai somin kan in chul veka in thang te do po khan oma du lova mun rana kan oma chofa ka chukla arem ti heklo a han ti chuan an pasaltha le ral bilate chuan an chandan chu han ngai tu in an zakru chem mai an nila an nin hu deuh phei chuan mani om huna tangin an han in aule zau thin te kha ania khai tai te rewin a khe palange ti in an lo ibru choi mai ma se mani in ring tok le mi dang te da chung nung he mi an ni boka han nui chiam pa chuan aral bila chuan khai o chu tiang tak chuan alo fing ani mo keizong aron hlotlin po karing der lo a in ti danglam tum wang mai bak vanisu tuna po huaisen angalan atum na bak ani longe zan thila engtia ka theinge atum reng ni silai ko om na lampo a hre thei donem ni a han ti chu tlangwal ho chu an lo nui dar hloma tai te chuan ral bila tong chu a hre chiang hle a ma se huwa talak nga in a hre ran lem lo an khiat lo wang mai ni e tiril ru in rei tak ding lo chuan thom han chu in a han khu khara amei cherken lai ral hnuwa adang siam bel to lovin
thim zinga aron kal to bok nen an lo phok ra mai hloma mei enga chuan a ron ding lang hlolin an phuteu hlom khera mai khai iware angreng ve wal upa le pasaltha chuan an lo tivata taite chuan nia katlom la devin kan be rei deuh mai mole ati lai chuan kha choi khalo siam thoi teu wal upa chuan han tin rol thar ho chu an phezui ngal vata taite an cho abar lai chuan wal upa chuan enge mo ian reng a thom tali hria em amak ngot mai chuti tak mai han fin thei chuni ti in a han sota taite chuan a cho bar lai chu han lem fel zetin ka van nei hlave zoi thop sat chuan a han tia wal upa chuan engtin mo ti in aron nai sui ngal sata taite chu han thlen sakin ka van nei hlau ti ngota lo changin chu ikap ti na em ni wal upa chuan a han ti le ngata a cho ei kham han din chua pa chuan taite chuan ka keu thei rame a han ti chu wal upa le pasaltha chuai chu an meng bial kok mai chuta tlangwal ho ti vor kara chuan wal upa churon ding chuakin min lo ngai thateu taite an kan tumpang chal chu aron keu thluani chu a han ti chuan oi har ti angreng tak chuan tlangwal ho chu an ngoi thap maya iti tak em ni ral bilan a han ti chuan wal upa chuan amana ti miau si alom taite min han kam tho chiang te khai a han ti le taite chuan a kam thuan a chu han pik puatin ni e ka van nei hlawa ka keu thlu rame a chiang to em a han ti chuan lom tur nge wa chen phot tur niang ti in an ngoi ngei mai hloma zan ina wa chen nga lo ila wa thom ve pasaltha chuan aron ti ta ka chuan a thang taite po chuan lo ti ve in an in siam zui ta sanga mei cherkeng far chung chuan an kal zui ta si an hnai ta hle tia chuan helama hian ti in taite chuan ma a han ruaya si laman hoi tak lova phei chuan makan ti in ma se phun noi lem lo chuan taite chu an zui ve sela si atang po la deuh takan thlen hnu chuan mun fai lai dewa tumpang chal lian em mai lo thal hut mai chu bial tuawin e khai awa lian em ve e khai aki chu awa kual nalin awa hansar na sa em ti in an ri nok mai hloma du to ka an bi kual fe hnu chuan wal upa chuan khaile chol han sat ula e chanchil mai tiang u han khoi chet ruala ni top lo mai a han ti chuan chang eng na le nim na te chu an ron form khom sunga ngaral bila chuan taite an aron ka arin lo zia a soilai meka chutia aron hlotling loi si chu nuama ti chi lovani mei pui che en kul bula chuan tumpang chal chu amuthim muk ngaya an han in peita ka chuan an chan sui ta ngala alu chu an bul hnaya thing bula chuan hungin an thlek sek areng mai chu tiang taka saluro pui chu a hringa hranin an la mungai lo bok nen oi harsa an ti lek zokani sa chu hro tak a chanin rei chiam lova chuan an chan zo ve ta mai boka ti hian buk lama thiarila kan rep ngal donia wal upa chuan han tin thing tuaya sa chu kotin an kalpui ta supa mi somthum zet mani se alien thambok nen an ritlang hlom kheramai taitia ero alu chu pu in midang zong a in arit fe zok na akal thei bera ala tang tho maya mei cherken bahla pha hau lova han kal thei te chu makti em in an thlek le wang mai thin ani zan lai vela buk chu thlengin an boi zui lai laya khowar ma deuh chuan sa pore pran thein an boi pui felta taite la chuan ti tur thula hria in a che zunga
ti na chang khelem lo te po chuan chu tia tai te an a han ti ta ka chuan lo ti pui ve in an zo le thuai mai thina tai te dang lam na em chu ha ber ma se ha om angin aum reng lo aviak that nga in a thareng thowa chaw om zia po a heve hau lovani mele tu thuan an bar khama ni aron tlang san meu chuan an mut chuak lu tuk chu thut muna chuan an budor mai hloma meisa han tong deuh te phei chu an mut a chuak zualin an han thut hlek chuan an mu thlu ani hot zel maya tai tia ero mu chuak om po in a om lova mei chu avil ran renga tuna phei chuan an vain an mu thlu fai vek to mai tai te la aril ru a man mo to deuh bok ne mei chu avil sau renga chu ti pa chuan ronal tuaila in a hlai pa boka thahnem fe a hlai nu chuan bom ranga kal le zunga ama la a chak bok ne a hnang hlai la chu a khong tha in mina zong tan phei chuan nanga ni loveti mai tur hi ani rengani ma se mei chom nen a in dai big lova an zawaya phur tur phei chu anga man big lo chun lai vela chuan wal upa churon har hlolin chutia tai te ama chawa alo chele midang zong lo mu hil vek chu han thlek kualin a khai o awa za thak ve mo ka in sum zo ngang lovani e tinwa no in a in sil suta a har tawak mai tai te bula chuan thut mun ron remin bom rang chu akal pui ve ta sunga tai te la ha le mu chuak om po alang mi alo mai chu makati khera mai tai te chu chiang taka han en ang he ho in walu pa chuan eng ang mi chiang nge mo in i reng le chu ti taka i men theya ha reng i hiat ve lo top mai chu ni nui var chung chuan a han tia tai te chuan khai chu ti em zong ka ni big lo fe ka ti fu tu mani hi lo ti mai in an nui dun haka sapo arep thato boka chnulam hian chuak mai teang u tai te an a han ti chuan walu pa chuan ni e a thamai takang naktu han ti le ngot ai chuan a thamai lom ti in pasal tha chuai chu kai tho zui ngalin midang te po chu a kai tho ta zunga chu ta walu pa chuan ho mai zo kang u khai hei sani se kan mut bur lai khan tai te an alo re fel vek to bom rang la alo kal diam to bok ne cho chun bar khama in siamila i ho ngal mayang u a han ti chuan an in buat sai zui ngal vata an maya uang lo hlom khera mai ti tur tul zong tai te an alo ti fel sak vek mai te chu mi nan khiat huna engtin tak ngayang mo aka sa ngei po lo ching fel zo lovin ama vekin engkimati vek maya thil za thlak ber ani hial ome hoi chuak vak ngam po chu an om meu lovani ngaral bilate thian dun meu po an maya uang hau lo ole bung somruk le paruk na chu ti khan alo top le ta bung somruk le pasari na min lo ngai thak sak le theu don nia